thaleng chanel ngai thatu zong zong te inchunga lom thu kan soya khongai taka like le subscribe min ti sak theu turin kan nian bok a cheu ramhuai omring lovin ramhuai atong bai belly fan ai ramhuai le tha ti vel hi karin lo zong tak ani a mi ten zana an zo ngam lo kong te po ke ma chu vin ka zo fo thina lo na hrim hi ka nei ngai lem lo tuần po có là tung ngay lo va lâu na chang ka thiat vak lo na te hi in ti thei ngan te ka mang fo thina kho chung mi pui ta chuan mi mol ang me in min sei hiar thin ni le tha in helium zelin ni khat chu ka thiam pa nen sawa ve tu chuan kan chuaka ka thiam pa hi sawa ber thiam tak ani ram hnuaya chuan kan kal zela ka thian chuan tlai ber pakhat hmuin asai ro khera chuan sai hlum chu da in a pera fu po a fu chiang khop mai atlak na lampan chuan kan pahnih chuan kan tlan thatang hala ka thiam pa chu ka hma kalin ka zui ani kan tlan thak na chuan a ke chu rap sual palin na ati em maya ading thei ta reng reng lo mai mi pa e ti lo chuan tra chu a in tum tam maya ke po chuan khoila hinge ti in akuta adom na lai chu lak sakin ke na a ke chu mu thei khop hian avung lul mai ka kor hak la ya apuan nem jok chu phelin a ke chu ka tuam sakta ani tero ka buang chenga khwa kan thlen hunin ru khoi thian kan khoi tir don nia ka ti a ka thian chuan hokong a thui si in thleng min pu ani chuan i chawli tukang tiang tur pakhat min sa sak jok la zoi zoi in ka kal jok mayang ati a keipoin in thleng han puak chu ka hu phur ve tho ani chutia a soita ka chuan tiang tur chu sa sak mai ka tuma ma se kan bul ngai vela chuan han sa mai tur a om lova a be de uloka chuan ka zukala in mu phak lo tok ve chia hi ani tiang tur ka sa zo nu chuan pengkoi lovin ka thiam pa om na lam chu ka pan vele maya ka thiam pa chuan thiana soipo ni la yoi le don si lova ma se ka han sei tho mai ange ka mit nya ya ka mu ani sia ti in a sei chun zom zela tiang tur i va sa hlan khan kan local na lam thing phe na tang son me cha pakhatin min en ranga I thoma ret rual khan a bole da yani a han ti a ke chuan ramhuai din I sei le do na mi ramhuai angam lo tia ka sei thin hi tinge irin lo le ka han ti a irin lo chuan khoi ka ve nange ti in thing om na lampan chuan ka kala thing bulvel te chu ka hel kwal thuak ka aral tang chuan khoi hi mo ramhuai chani ramhuai angam lo ka ti kha mani imbum rang lo tur ti in ka soya mengei mel khop mai chutia ka soi lai chuan ka taksa chu vot riau hian ka hria a ma se thli in min chema wang chuan ka ngai ani ka thempa omna lama chuan let le in zoi zoi chuan in lampan chuan kan kalta ani khua kan thendon te pa chuan ka thempa chuan thiana soipo ni ila yoi le om si lova wang thuang takin emo min chang le ani om sia ka sei lo zok mai ange an ti a ke chuan sei ta che eng thu nge ni le ta ramhuai bok em ni I sei le don ka ti a ka sei to lo mayang ti in min changa ke chuan sei ro ka ti poin a sei du ta chuang lo ramhuai lam a sei to hi chuan oi lo mel zata ka chang let fo awangin sei lo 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 chu adu zok po aniang kho chung kan lu chuan in pan lovin kan khua ru khei thiam om na lam pan chuan kan kal ta hala ru khei thiam chuan dam do te chu noiin a siam rem saka adam ma chu leirap mi lovin yom don ye ti in a hrila chu mi nu chuan in lam panin zoi zoi chuan kan pheita ani ka thiam pa chuan sava pakhat wang maya hetia han om mai chu sava la kha kan sarman ta boxi lo ti in a phun zui sep sepa ke chuan lungai su idam le wat do na lom sava chu ke ma chu puin ka ve thea lom I ber thlak mi po kha kalo zong anga kalo hun sak nge yang che ti in ka thamuana ka thiam pa chuan kal do lo tura mi ti chu adu viawa ma se enge mo se in ka nar le don tho ti a riani mo min thau ta lo chuan angoi ta zoka ka thiam pa anin thleng ka tha nu chuan
Asai lum tlem chulak belin sava kan ve na lampan chuan ka kal le ta a. Ka thiampa in sava a per thlak chu ka zonga ka hmu nu chuan akin sava ka ve zui le ta ani. Sava ramri ka hiat na lampan chuan ka kala kan hei pei zela sava ramri po chu ala ve zel maya kei po chuan ka zela rinai takin ka lokal thui ta hle mai. Ka lo va ngopui chu ka lut ta meya ka pia loka chuan thom ka reta thut mai. Tute emo cha me zong mai mai an ni chu ka ringa. Sava ve ka ni awang chuan thom nei lo chu ka tumbera ni awangin chu thom chu ka hel ta ani. Ma se ka nunga minzui rang tu omang mai hian ka fia a. Chutia thom nei rang chunga mizui zel ta ka chuan ka thin rim chuan nung lam hoin tunge ni ti in thom om na lam chu panin ka zonga. Ma se thom po chu are le ta mai. Malam tan chuan sava chu ka zong le a. Ara la thingkung pakata chuan sava chu ka mua. A landewa wangin nai pei zelin per nuam tok turvel ka thlen nu chuan ka sairo kher chu keip te atanga la chuakin per tum chuan ka tin ta wang wanga. Chuti lai tak chuan ka tunga chuan me chitrap bri chu ka reta thut mai. Sava po per fu ta lo chuan ting na chu ka per fua. Sava po athok zui ta day. Kan hung lam chu en galin mutu reng reng aum le si lo. Ka thin rim chuan tunge ini ka sava ve lai minti buai reng chu ni ti in thin rim tak chuan ka awa. Ka hoi kwa zak zak bok. Chuta ka pia loka nimzi matang chuan mei che hian min lo en reng chu ni in ka thiampa nena sava kan ve la ya athu sei chu ka he chua ka. Rang tak chuan om na lampan chuan ka tan theya abul ngai ka then chuan abo zui ta mai. Kongi akal bom han ni, ka huta reng reng lo mai. Rei lo va chuan ka taksa chu alo vod le ta viau mea, enge achan po ka helo. Tinga tam ema vangin ni atato di po ka lo helo chu ni in, en ka nei bok si lo. Timma ngea in ten man tum chuan ka hota ani. Ka kal mek lai chuan kan hunga minzui tu omang mei chuan ka hele trina, ten la in mutu reng reng anam bok si lo. Karil ru te te chuan, kakal zela nga kua ka ludo na tu po lo ni se sui sakrep chu karil ruk ani. Nakina chuan ka thiampa in sava aper thak nga chu ka thenga. Rei lo te chu ka ding deta kan hunga thom om chu alo pei ve zela. Tunge ani di shet tuma nung lam hoi ka tum chia ti chuan. Kan nung lam matang chuan kan minga min kou chungin min ran nam ta thut maya. Lei chara chuan chiang tak mai hian ka bok ngal thok mai ani. Rang taka thau chuak halin ka nung lam ka hoi chu tuma ka hu bok si lo mak chu ka ti khop mai. Min nam thutu kha tunge nita ang ti in ka ngai tua nyaw newa thilpa ngai zan lo chu ka tong de ni nge in ka in ring bok. Ko thim ma nge in thlen ka tuma wang chuan ka kal le ta maya ka lo wa khua chu lutin ka thiampa ti in lampan chuan ka kal hala in ka va thlen chuan in leng po an lo nei nual mai. Ka thiampa ne na chuan thiana hei isa va ber thak ti in ka pe a. Savadang po ka ber man ta lo ti in abula chuan thu in aruk te chuan kan sava ve la ya mei chia ka mui ti kha eng ang mel pu nge ani ti in abeng bula chuan ka zo zuya. Ka thiampa chuan eng po sei la ioi le zon chuang lova sei po ni la enge aso tang a han ti a. Kei chuan nilove kei po in me chapakat ka hua apum rua chu ka hulo na in alu chia ka hu thu chu ka soya. Chuta ka thiampa chuan kei po ka hu mi kha ataksa alang lova alu chia ka hu ati chuan kan thil mu a in ang chia ani chu ka han ti le a. Ka thiampa chuan ka sei kha chu ram huai ani ka ti kha aron ti le rama. Chuta kan bula thu upa pakat chuan kan thu sei chu lo ria in thani kal ta khan kan kho then o ma khian me chanau pang a ko chunga ram huai lut a oma lom aron ti tamai. Rama atan lutin an zonga an mu lo thu chu aron sei chuaka ram huai om ring lo ka ni bok nen chu pa thu sei chu ka nui lam a za zo. Ane na chuan ram huai hi anum lo tu ko chunga chuan nge alu anga thil om lo pui ti in ka lo nui a.
chu pa chuan ilaton ve huna chuan aum le om lo chu I hramei dona lom min tia chang zui ta lo chuan ka thiam pa chu bia in keipo ka ho pho tange naktu ka sava ve le ka tum sia voin lama la ka ber thasi lova ti in lampan chuan ka kalta ani zinga chuan thoin kani ta thingpui dora chuan thingpui in turin ka kala kan kho thenoma mi nupa hi lo omin anpa hne na chuan kapu zodu cheka nei ti in ka zo zui ngala in khuwa hian me chanau pang ko chung ram hoi lut om nian sei thom ka hria chu nau pang chu ram hnuai a tlan boin an zong ti ka hraboka ka thil hria thi adikare ngem ti in ka han zota chu pa chuan nie kan hu do lom thi in kan hmuwa magdau mai chu agut leke chu thachak rak mai hian her som vek sela chu tiang ang mai chuan a som nuai mai a ruang po kho chunga alak lu am phal lova rama am phum ati tamai kho chung mi te po kan tim pha vio lom ti in a soi le a chu pa chuan engwanga min zot nge ini min ti chuan ka thiam pa nen kan sava ve na me chenau bang kan hmuwa anuwa ke ma chowa ka kalle tumin ka hmule a kan hmu chu a in ang ve ve ani ka han ti a tin kan khuwa upa pakhatin in khuwa me chenau pang anzan chungchang asoya atak nge ani yam ti hriat ka du awangin ka zot che ani ti in ka changa chu pa chuan in mu ang tho chuan kan kho chunga po kan hmu ve thina lom tuma azana chuak ngam po kan om lo pha hiala lom ati a chu tiang thu ka hriat nu chuan ram huai an sei chu ataka hu nge chu ka tumta ani ram huai zana an hu thin ti ka hriat nu chuan zana ram hnuai kal chu ka rel ru ka tlai lam lo ni chuan si de sairo kherle sailum chu akin ka thiam pa ne na sawa kan ve na lampan chuan ka kalta ani amun ka khen chuan ka chau deuh to awangin thuin ka chawal ha dama ka mit chu ka ching wang bok reilo te a chuan ka hnung lam atanga hlalo te a me chenau pang ni om tak zai rat rat chu ka hretamai hlauna nei mi alovin tunge ini ti in hnung lam ka ena ma se engma ka hmule si lo lo in lan ro ani lo chuan ka perdon chenia ka hantia chutia ka ti chungpua engma hmu turom tak lova chuan ka hnung lam chu sairo kher chuan ka per tapopa ma se perfu ka nei poin ka helo ka hnung chonna lam apianga thom chu ka hele thina sairo kher chuan ka per le thin bok ma se ka fu thei ta reng lo mai zairi po atop tamaya ram huai hi atak nge dot ti hriat chian ka du awangin ka omna nga ya chuan ka la om renga reife ka thut hnu puwa engma ka hmu tak lova chuan in lampan tum chuang ka tho chuak le ta ani pen songve ka pen man ti chuan ka taksa hnung lam chu alo vot le ta vio maya ngai sak du lo chuan ka kal lui zel ani ka chi patang chuan samsei takhi alo in zam tha enge ni ti in kalu chu ka han chu la ma se samnge ni ti chu ka hai bik lo ka tai chu chel tu omang mai chuan ka hrabok si de chuan ka taksa chu ke ena ka kong chu ke pani hian min lo che ben ram mai hei zet chu mi hringa ni lo ti in thingkhak tum chuan ka tal tanok noka ma se atlak thei tak lo ba chuan kho chung lampana tlan chu ka ril ru ka zok ani thei top chua chuan ka tlana tui khur ka thlen chuan ram hoi chu eng ang mel pu nge ani ti hret tumin tui khur chu si de chuan ka chuna tui a fim thaboka tui a chuan ka hnunga om chu chiang tak mai hian ka hmu thei ta min ram hoi tia alem min hmu tia thin ayana sa hian a mel chu ara phlak zo ram hoi om ring lo le hlau po hlau ngai lo ni thin kha chumi ka hmu atang chuan ram hoi hi an om nge ani ti chu ka hra chiang da khop mai ka taksa a khurna sa hle a hlau na chuan ka thawa manin karak chiama kholam pan chuan ka tlan tar ngot ani kho chung ka lu chuan ka taksa a ram hoi betlet chu aboni mai hian ka hria in chunga chuan kan lu tin ka ru ma chuan ka lu zuya khuma chuan ka puan in khuin ka khur ta zoi mai kom dan chu kan ule pa te chuan thria in kalampan chuan an lo kala
Lau taka in lampana katlan pei lai ka, mi chen ka chuan min lo mu chu ni in, kan in lampan chuan an lo kala, mi pui zi nga chuan, mi chanau pang ka ka mu ngay chu atel bok. Ka kuta mi chanau pang chu kokin, ram hoi di ka hantung chu, ka khur na sa bok nen, ka soy thita reng reng lo mai. Ka lampan chuan mi lo nai zela, ka bul alo tlandon trep ki chuan, ka dan maksak tak awang chuan, ka pain chong chay na aneya, chu mi rual chuan abota ane. Hemi zana trang hian ram hoi anong ngay ani ti chu, ka mit ngayin amu awangin, ka pom chiang kop mai. Ma se, hemi tu hi chuan, voi khat maa ka mule to lo ane, atop ta.